Mei tha kumsang ni somni pathuma khan Spanish police te chuan Malaga a kothleri nuam tak mai pakhat atang hian phone call an dong hlul maya chuta an lo call chan chu apartment pakhata hmeichhe pakhat ruang an hmuh wang ni in voi tam tak chu ruanga chuan chemte vi na hnu ma hmu ani boka amai ro chu hetia ruang an va hmu hian Tualthahna an rin hlel la chu alo tlan bo man der to a ma se hetia ruang an hmu atanga darka rei lo te a hian Tualthahna an rin hlel chu local cafe a chuan hmu ani le hlo maya ye chuan he case hi komko kalta a police tena case an chui chwa thei to lo nen khan alo in zom rengani ti le chu case an chui chwa zo lo ron thar thole nan chuan an hmang ta hlo maya khatia apartment na ruang an hmu khan apartment sang sang te chu endik ngal ni in chuta chuan apartment bang chunga forensic expert te puina makan ti em thil chu an hmu chuak don ta tlat mai he thil lo in chana hi hetiang hi alo ni kumsang ni som pakhata khan sabora gagani chu abel pa marconian spain rama cheng donin chuta an omna hmun chu Torremolinos beach bul mai ania hetia han en mei he chon an nun chu akal tron hmel ba ka sabora e chu heti lai hian local restaurant a chuan waitress na thoka umin abel pa marco po chu safe na thokve boka chutiang chuan an pahnih hian apartment lian vak lo chu lua donin an nun chu a hlim hmel hle maya sabora e chuan anu elizabeth chu ni tina kolfo thinin an dam that thu te le tlong taka nunan man thu te chu awashil bok thina amei ro chu chutiang ang nun hlim om le nom hmel tak na phena chuan sabora e chuan boina lian tak chu alo nei ve reng mai elizabethin afano sabora e spain na awatlo tum chuan sabora ite no paborak chu anom lo ro hle ani te chu hrethiamin a omlai ngei te po chuan an no pa chu anin hau nge nge a nima sela sabora e chuan anu hne na chuan abial pa marco a thek thu chhelu tuk le swalu tuk te aum dan moi lo tak tak te chu an pahni in kara boina engimo a omwang mai mai ani thu chu alo soya amai ro chu anu chuan sabora ile abial pa marco te pahni in kar chu a chiat na ari to melin anin hauna te po chu ari to hle ni in aring tlat thunga chu mai ba ka elizabethin afano sabora te atlo ma kumni liam ta a afano mi zia le tuna ami zia indang lam hlei talu tok po chu thilmak tak tlingin elizabeth chuan chu chu mak ati hle bok ani he case a chanchin kan soiber tur sabora hi september ni som pali kumsang khazakwa somkwa pakhata khan tarana albania lo piangin anau panlai tang hian meche harwang le hlim thei tak niin an soya tin anu le apate anin chennu hian anu elizabeth chuan afate chu italia cheng tur hian kalpui ngalin chuta chuan elizabeth le afate chuan nun bul chu an chan thalea hetia roma an omhnu hian sabora e chu an chevel mi te a chuan alar thinin a thian de chuan hminglem an phua sakhela heta hian sibitia ko thinin thian kom thiam tak mai le mingai na tom tak an nge nge a ma se sabora te chungkwa hi an re thein sumlama po chuan an har sabe viawa chumi wan chuan sabora e chuan a chung katan chuan a thei to pa sum tho chwa dan te chu ngai to vein anom na bul hnai ka fe te chuan oite sangin a thok thina ma se hetia an chung kotana sum tho chwa tuma a be lai po hian sabora e chuan ani tum tele a mahuna ta na alorwa man lok te chu alati puitlen ve ngei theinan a thei to pin a thok pa reng tho ani te chuan hun engima chen liam le hnuwa a mel thatna tele a pian na lati ba ka mi ti beng biak a thiam na te chuan a chhevela a ti lar ema wang chuan sabora e chu regional beauty contest a chuan tlingve ta hlovin hemi hnu hian sabora e chuan modeling lam alu theina tur chu hun rem chang tak anei ve theita a amai ro chu hetia modeling lama akal chung po hian sabora e chuan ani tumle a thil ni chak tak mai zertir to ni so latum ve tang tang thovin no pangtena an ngei nat ba ka ama po hian a kom thiam em boka ma se thil kaldan chu sabora e komsom pariat atlen khan ain thlak danglam tatlat mai sabora e chuan a cafe thona kumsom thum pakhata upa mi pa pakhat marko chu tongin
a hmel thatna ti le ama a inring tok hle ani ti a hriatna te chuan sabura e chu a hne hle maya chuti rwal chuan sabura i hian marko chanchin hi hriat anei tlem hle thung nupui then to ani ti le u naw anei thote ba ka anupui nen chuan anin thenta ka wangin anon te chu tran thar that le tum hian a be mek ani ti zong chu marko chanchin a hriat the chu ani deuh maya ma se marko mi zia te chu saburai hriat angot kha chu alo ni holo marko chu mithin chhia le mithin ram tak ni in midang te athu hnoya da tum tlat mi alo ni reng maya chumi ban chuan police se po in marko chu anlo en tharo ve reng to thin bok ani ome ma se saburai hian marko mi za thelo lai te chu lo en kan vek thinin a thatna lai le a filna lai te che chu a hmu sak ani mela te chuan sabura ile marko te anin ko patanga kum khat nuwa marko chuan saburai chu spain a kalpuya somin chuta chuan an omna hmun italy ai chuan na tho tur thazok an hmu thei arin thu soya ma se heti lai hian anu elizabeth chuan afano sabura in abelpa marko chu spain a zui lo nan chuan a thei top chu in tran alo la ve char chara amai ro chu sabura chuan anu thu soide chu oido talavin marko ne na spain an kaldun chuan an pahnia an mahun le zela tan po a that zok arin vetlat ba ka non nom zok le hlim om zok marko nen chuan an nei the chu aring tatlat maya le chuan spain an om ter chuan thil zong zong da chu saburai ro manale adu dan ang chuan kaltavekin hetia spain an thena tanga reilote a hian saburai chuan wages na chu a muta ngala chu mai ni lovin abelpa marko po chuan pizza dor pakhata save na chu muve zuin an pahnih hian apartment lian vaklo chu luadon chuan an hlimve ema te chuan saburai chuan amahuna ta na arwa manna chu anu ta chu vashel fo thinin amahuna chuan hlimna hlir a thleng don ni in angai hmia boka amai ro chu arwa manna ang chuan thil chu thleng ta vek bik lavin reilote a chuan boina an nei don tatlat mai marko chuan anna thote chu a thok rei theilo thinin anna thote chu a son jing hle maya chu a chapa anna tho a tho rei theilo chana chuan ama chhortu te chu a pu le zok dei zel le ngal ani oma chu mai ni lo a om dan te la chu boro tul tulin a thik thu te chu a chhiat ba ka saburai ne na thil haute te ya anin hnial te chu apun lun tel tel zel mai boxi heiba ka hian elizabethian afanu saburai tlo tora spain akal khan saburai te inchunga thil om da na hmu hian mak ati ema afanu saburai mi har wang le mi hlim thei ve tak mai thin kha alo ngoi choi to in a hmel a chuan hlimmel hmu tur chu a tlem ta hle maya chu mai ni lo marko la chuan elizabeth ombe chu angai theilo zia te chu tilang thinin saburai le marko te chu anin hauna stel tel maya ma se hetia marko a om chung po hian saburai chuan marko chu la tan jok zelin anu elizabeth hne na chuan unte aliam hnuwa thil om dan de chu alazia om vele mayang ti in asoitlat thung ani engwangin nge sabura e hian marko hetiang taka achunga thalo taka akosa changpo a abola omchu la du tlat nge ani ti hi sabura chung tele a thian de chuan an she thiam lo hle maya ma se he thil hi alandana sabura de chung kwa italia an pe matang khan an chung kwa chuan sumlama harsana tam tak an e wangin saburi khan no pangte ani lai tang khan an chung ko tan hian theito pa na lo thok to in hetia marko an han en kolta kale sumlama po apuina satak ema wang hian marko hi chwasan mai ala she ani ma na nima sila saburai tan ero marko ne na spina an non man so ani tela she om tel telin amma huna ta na song to na alo nei ve te po so ti puitlen ni cho ani thei ta meu lo bok ani te chuan julai thlakum sang ni som pali khan sabura gagani cho achen shiat lo hian abo taringot maya chu thil thleng chuan sabura chung ti ho chu a thongin mak anti tak zet ani ber hetia sabura e abo ma a phone mi abyak nun ber hi marko ne na julai ni saria text message anin thon chu ani maya hemi hnuwa hian sabura phone chu in switch off zuin a social media te po chuan eng thil tharma a post lo ba ka he thil thleng hi sabrai thil ti dan phung pa ngai tak ani lo boka chumei ba ka khatia abo ma lo khan sabura e chuan anu elizabeth chu wabia in
chuta chuan Marco nena anin kar chu atop to thole an in atanga a in son chhuah to thote vasuin ama chawa awm thu vasoi boka tin sabura e chuan anu hena chuan Marco a chhuah san theida chu bu chi pheng phelep moi taka achangta angle engma lungkham nei lawa wansanga thlokta angmai khan a in te khin thote vasuin a hlimhle thu kha asoi boka ma se chutia sabura ibyak tora om talo thut mai le about a thut mai chuan mi zong zong te chu ati phok lek to vek mai chu chapa thil ti makle swal tur hian Italia sabura ti na chuan Marco chu walang thutin chuta chuan sabura bo thu dana chuan mak ati thole sabura chu angai to thote awasaya chu mai ba ka athil lo ti swal to te chuan ain cher hle thote wasoin sabura chu angai to tak je thole ama ni na coffee an indun la ya a umna tile akal na tur omang chu a hriat mi lo tho chu awasoi ta boka tin saburai bodan chungchanga Marco na soizel danin saburai bo ma de ulok khan saburai nen chuan anin ho tho soya ti chuan chutia anin ho ta ka wang chuan thinrim takin saburai chuan anin chu chho sanin a thom hno tile a thil nei engma chu a ken chwa lo tho a soi boka ma se hetia a soi to hnuwa hian Marco chuan a thu soi dan de chu thlak le ta tivin chuta a soi le dan a chuan an chena in building security guard in sabura e a suitcase pahnih keng chunga building a chho san lai a hmu thu a soi le a ma se hetia Marcon a thu soite a thlak chena wang hian mitin mai chuan saburai bo na chungchanga hian Marco chu an rin hel pha hle thung ani heiba ka hian saburai bo ma thlani liam ta khan saburai chuan anu Elizabeth hena Marco nena anin kar chu atana a that jok arina wang hian ti to patum tho alo shil to ni oma ti chuan kumthum zet Marco thu hnuaya awm to hnuwa saburai chu Marco lakatang chuan chuak thei to in anun bulte tan thale dor chuan ain siam rim vele meka chu mai ba ka heti lai vel hian saburai chuan Marco lakatanga ahla thei ang bera om tum chuan na satakina beya ma se atum angle adu ango chuan Marco hian saburai chu local tir mai bik lavin ni tin main Marco chuan saburai chu ati bai chhun zom zel an i mela hei mai ba ka July thlatir lampanga khan Marco chuan rin lo tak mai hian Elizabeth chu vakolin saburai chu Italia alo le to lo chu Marco hian afazota chu zo na a han hriat vele chuan Elizabeth chuan mak ati tak zet ani ber a chan chu afano sabura ile Marco te chu anin chenna alari lo ani ti chu a hrechiang hle maya heiba ka hian afano saburai chuan Marco nena anin chen theinan hian kong tam taka ma lo la to thenin kumsang ni som pathuma po khan saburai chuan Marco nena anin chen theinan hian anu Elizabeth bul Italia Spain a athil ne song song te chu kalsan hian alet le ringu to boka hetia Italia alet le lai hian saburai chuan Marco nen khan mahun hlim tak an nei the arin to lo tho asoi nge bok ani ome ma se heta hian Marco chuan saburai chu kaltir chu alo tum lo hle maya Italia saburai te na chuan vakal thinin saburai ne na chuan alam mangai sia thotile atel lawa awm thelo thote chu vasoin a hnena lo le dur chuan a thlen sa hle maya chu mai ba ka anun dan thalo tak tak te chu a thlak vek to tor thote a intiamin thataka ain kol tur thotile in nei puya chuan asom zui ta boka ti chuan hetia saburai te ina Marco akal tak renga wangle athil ti swal te a in chhir om taka a om tak boka wang hian saburai chuan Marco chu hun thadang chu apileta a ma se hetia anin kar a thatle hnu luka tang hian Marco chu anun dan ngai te boka nungle in saburai chu athu hnoya chuan adale ta tlat maya chu mai ba ka athik thu chu chhele in saburai chunga chuan aswal ema chu thil chuan saburai chu atilunga in anun chu hriam atile to hle maya ti chuan hemi tuma saburai in anu hnena asoidanin Marco chu chhuasan le atumte ani chuan Marco na azon hmo thei to lo na tur mun hlataka biruk san angai to thote wasoin chuti ni lo chuan Marco an thatak le boina siam lo anga akaltir mai do chu arin lo tho awasoi hial bok ani ome ti chuan hemi hnu atang phei hi chuan sabura e chu Italia chuan azinjing ta hle maya heta azin na chan ber po hi Spain a awm theina permit chu azo to wang ni in
sabura e chon Spain a kalnan hian Italian ID lem a hmang ti report alo lu wang ani pakhat boka heti lai mi khian Elizabeth po chuan a fanu sabura in anun hmandana chuan a hlau thong thei hle ani ti chu alo hre thei boka ma se sabura hian a chan chin te hi anu chu a shel tam lo hle thung a soidan bira chuan anun she tak laka tanga chwa zalen theidan tur kong a zon tho chu a soi mai zela te chuan zon thla kum sang ni som palia khan sabura e chu apartment thara in suan lut vele to in anun bol de chu tan that le tum chuan a bele ta a heta anu hniana a soidan chuan marko hniana let le chu atum to mi alo ni na soya amai ro chu hetia marko apartment atanga a in sun chwa nu po hian reilo te chung kha chu sabura chuan marko laka tanga zalen te chu nei to ma se marko ana alo lati boile chu ala hlau em thau ani ti chuan marko an sabura e a ina tanga a chwa thu a soi tak le a thil nei zong zong te po ina chuan a kal san vek thu a soi lai khan sabura chung ti ro chuan marko chu an lo ring hlel to in thil engemaw thalo tak a thleng ni chuan an ngai nget mi a chan po sabura hian a chung te hi hun rei tak belo hian om ngai lova abik takin anu le unaw pangat phei chu thutluk na lian tham asiam don reng reng hian aron ronin aron shil ngei ngei thin kha ni a ma se an fanula chu a chin shia zui tur om mia lo chuan a re wang mei bok si ti chuan kum sang ni som panga po khan police le sabura chung te ba ka mitam takten na sa takin sabura chu zong thin ma se a bona chung changa chuan thuthar shat bel tur chu an nei the te chong reng reng lo maya sabura nu Elizabeth chu a fanu bona chung changa hian thu nei tu te hniana report tu ber ni in a fanu bona chung changa hian abial pahlui marko chu engti kong zong emotala ain rol chu ala ring tlata chu mai ba ka marko chu sabura bo ma a ama hmunhung ber tu ani bok nen arin hlel na chu azol tol tol maya heiba ka hian police ten investigation an nei chung zonga marko omdan ti awang khan marko chu sabura bona chung changa hian mitam tak chuan an ring hlel hle bok ani ma se police na tho an zo fi alai khan marko chuan thil thlendan a soide chu sabura nu Elizabeth hniana a soi ang che khan soin chuta a soidana chuan khatia sabura hniana anin hau hnuwa sabura e ina tanga a chwa khan a thil ne eng mote chu a keng chuak ni in a soya ma se an che na hmun an ve in fi atum khan sabura thil nei de chu lo la om deuh vekin a thom hno te ba ka a ID te a document te chu apartment a chuan a lo la om veka hemi wang hian marko chu rin hlel lo thei ani talo hei mai ba ka marko khan sabura bo thu kha police hniana khan a report mi alawa a soidan chuan sabura chu ama a zon mu atum thu soin mi bo zonna flyer te asiam thu te le an chena le a chhebela te chuan a sem kwal thu kha a soitlata tin marko hian sabura bo dana te chuan arin dan chu soitel nolin chuta a soidana chuan sabura e chu Argentina a azin mei thei thu le chuta chuan mi pakhat angai zong ve deuh nena anin hmu ani arin thu te chu alo soiboka ma se heng a thu soi te hi adik ngei ni ti fin fiana ero marko hian ani lo thung amai ro chu Elizabeth ero chuan marko thu soi te chu alo ring hlelin afanu sabura chu ama ngeya zon hmo chu atum le ta a hei mai ba ka sabura bona chungchang chu media te hniana a shil ba ka mi bo zong thin organization te puina chu dilin chuta chuan sabura thalak le abo thu te chu Italian le Spanish ram hmun sang new sa te chuan chwa ani ta choi choya ma se chu tianga na sa taka an zong chung po chuan sabura chungchang chu hria thei ala nei thei chong lo chu ba ka hetia sabura chungten sabura bo zunga an boi hle lai hian abial pa marko ve thung chuan anun bul chu lo tan thavele mekin a hmelen dan te chu a thlak ba ka alu te chu ziat kolin a hmuihmul te chu alo zo boka hei hi midang tena ama chu an sha tamlu tuklo nan ati ani mela hei ba ka hian heti lai ve khian marko chuan ko puidang chu ani le ta boka ma se chung a ko puite po chuan marko chu chho san vele in marko chuan a thunun lu tuka wangin le an chunga a sol the ima wanga chho san chu an lo ni vele thau boka ma se heti chung po hian marko chu Spain a chuan la umrengin ji ma te akal thin ba ka shooting club te chu alo join boka chung thil te an han shat no chuan
ama hre chiang tu te chu ati hlau thong hlom hle nge ani heti lai mek hian sabore chung te chuan an fanu sabore bo zon na chu laban san the chuang lovin Elizabeth chu akha to khian police ni na chuan lakal renga chuta chuan sabora chu arang theang bera zon mu ani thenan police chu nasataka nor thinin police te po chuan sabore bo na khesu arang theang ber chuan an lo en non veli a chuta an case lo chui to te chuan thil poimo tak tak hriat mai pal awm le omlo te chu ngun taka enin Marco statement te po chu ngun thluk zo khian an indik thale veka chung a statement ate chuan thil dik tok lo chu mu ani ta hlo mai atira Marco soidan kha chuan sabora e chu a suitcase nen in atangin a chuak ni khan soya ma se a hnuwa engma keng chuak lo ang khan in atanga chuak ang khan a soile a chuta chuan a khoi zok nge thudik chu ni ta zo kang ti chu hriat thei ani lo ba ka engwangin nge Marco khan sabora e abawani ti a hriat vile khan police tin hena khan a report lo ti chu zona om thei chu ani le ta bok ani te chuan ni te chu liam ve ta zelin sabore bodan chanchin te chu mi te chuan an thei ngil tan ta a sabore chung te po chuan an fanu chu an thei to pin zong ve bok thin ma se an fanu chu an zong mu thei chuang reng reng lawa tin Marco po chu Spain a chuan la chun zom zelin sabora i abo tang khan anun te chu thatak hian alo mang tan le to boka Marco thenom tila chuan Marco chu thenom thatak le kumnom tak mai fitness po ngai sang tak ni in an shi hial boka amai ro chu sabora i abo da na wangle sabore bo hnuwa akopui dang tena an soi thin da ti awang hian Marco ming chu a tha thei tak tok to lo chuti lai mekin sabore chungten an fano chu athi emo adam emo zon mu nge chu latum tlatin sabore khe chu atop mai lo nan nasatakin chan chu an la la vereng thowa tin police te po chuan sabore chu zon mu nge chu latumin international missing person database ate po chuan sabore khe chu an da ve ta hiala ma se hetia nasataka an zong chung po hian sabore chu an na zong mu thei ta chong lo chu mai ba ka achong te po chuan sabora e chu zonzel nge na po chu an hre to lo mai ni lavin an ril ro a ha ba ka an thil tia chuan an boi hlom em em maya ma se eng thil ma chu hmuhchhuah chu an nei thei chong se lo ani te chuan kumsang ni somni pathum ron in hel chuakin Marco po chuan anun dan te chu a thlak ve don ta ni in alanga heti lai hian a kopui thar polai nen chuan cheng don mekin fa po an nei dun to nge nge a amai ro chu alandan maya Marco hian anun dan te a thlak to melin lim tak hian a kopui thar le an fatinen chuan an nun an hmang ni in langma se Marco chuan anun hlui ang chu alo la thlak lo top mai pola in an ha thopui te le a thian te hna a soidanin a pasal Marco chuan kot a thlak thin thu a soya chuba ka heti lai mek hian Marco chuan na tho tur tha a mu theilawa ana tho atang te chuan bang zelin chumi wan chuan an chung kwa chuan sumlama po boina nasatak an nei ni na soiboka he mai ba ka heti hun lai hian Marco chu pizzeria a tho lai ni in chuta chuan restaurant nei to pakhat Victor Molina nen chuan anin hmel sha thale maya Victor hian Marco le polai de chu a restaurant a thok tur hian somin Victoria hian apartment lian vak lo ania hetia restaurant a an tho nu hian Marco anglo takin polai chuan Victor le a unaw no Victor terin na le do sakna te chu a hloim ema restaurant a hian Victor te unaw hi thok ve ve bokin hetia Victor le polai te anin kom tam tak no hian Victor chuan polai le Marco te pani inkar chu lo hre tam ta tel tilin polai chu alo khong ai thin hle maya tum khat phe chu Victor chuan polai hna chuan police te hna kala Marco chu va report mai tur hian ati nge nge bok ani oma Victor soidan chuan Marco an anna a tho tur te chu a thok thalawin a tho pui te po ina tho pui she om an ti hle ba ka in lama po atangkai lo hle ni in a soi hial maya tum khat po restaurant a thil thleng pakhat awang hian Victor chu Marco laka hian a thin rim em ema a chan po restaurant a na thokte restroom kongkhar chu ti chiat ni in chu kongkhar a chhia chan po chu pola in Victoria hniana a soidanin Marco ti chhia chu alo ni mela ma se Marco ero chuan kongkhar a ti chhiana chan chu anopoi polai le a tho pui dang chu restroom a chuan anom donia a hriat wang alo ni a le chuan chu thil a thlen hnu loka chuan
Victor chuan Marco chu an hathawna hmun chu son sakin a chevel te chiang taka ama ngeina a hmu theina tur hmuna chuan a dah zui ta bawk ani ti chuan polai do theina awang le a thorimna ti awang hian hetia han en me hi chuan polai non chu anom hmel hle maya ma se polai chuan boina tam tak chu alo la nei reng mai Victory po chu kom ngai tel tilin a ring tel tela hemi wang hian polai chuan midang te a shil ngam lo a thuruk tam tak te chu shil ta thinin pola in Victory nena a soidan chuan Marco chu ala chosan theilo na chan chu an fa wang chu ani thu soya heiba ka hian an fa en kol theina tur chu Marco chuan kot lama tang hian ani wang ni in Marco chu a chosan ni chuan an fa chu a en kol the don lo wang lo ni a ma se hetia kot lamina polai le Marco ti fa Marco en kol tura an ti na chan hi an ina police in dan phal lo thil an hmu wang ni in he an thil hmu hi Marco ta zok tak ni ma se polai hi atwar tu chuan atang ta zok ani mela he thil thleng hi polai dan chuan apoi hle maya afa en kol the to lo pha alo ni chumi wan chuan polai hian a theiang anga poisa tho chua Marco chu chwa san wata afa po chu a en kol phalna ko ta chuan dil that le chu atum le ta a heti lai me khian Marco la chuan anun dan ne ami zia te chu thlak chu ala tum lo na sapya mai a thian pa Victor hnena chuan poisa lama boina ani na sa zia thu te chu soi thinin na a tho chan po chu a chung kwa chom nan chau ani tho chu a soi ve bok thina ma se a tho soile ami zia chu ain mil lo hle thung ana thona chuan thopui shom tak chu lani rengin a thopui te po chuan an thopui thlei theilawa chumi wang chuan Victor chuan Marco chu la chhor chhun zom zel chi ani le ni lo chu angai to na sa hle thin nge nge ani heti lai me khian a u naw no Victor ve thung chuan polai omdan de chu a hmu ve reng awang le a pasal omdan de chu alo shat ve ve ka wang khan Marco an achunga moilo tak taka a khosak dana de chuan ngoi renga tor mai lo tor chuan polai chu tong chok be tor hian alo fui ve char chara ma se polai ve thung chuan Marco chu a hlo em awangin achunga chuan eng thil ma chu atingam ve haulo polai soidan chuan Marco an voili lai alo nam thluk to thole voi thum a chui to thu asoya ma se chu ta po chuan polai chuan Marco chunga chuan eng thil ma chu atingam ve le lawa amai ro chu polai chunga thil thleng da chu Victor le Victory te tan chuan thil poimo tak ni in Marco thil ti sol te chu a fin fia na nen lam chuan an nei theita ni in ani sha hial bok ani te chuan me ni som parukum sang ni somni pathum thole nia polai chu hemini atan hian a hna a chola a thopui ti nen chuan hun nuam tak te manghovin a mahuna ta na ro man alo siam ve te chu a thopui te chu shilian chumini chuan a hlim melin a mel te chu anung sarmaya atuk me ni som pasaria a thianno Victory chuan pola ina a mani chi a hun man da te chu zo po achak ta hle maya ma se chumini a chuan rin lok lo thil chu a thleng ta thut mai chumini dar som pakhat le a chan vela chuan polai le Marco te apartment lo lai tang hian in hau thom ring tak chu hria turon om thutin hetia anin hau na hi ni danga anin hau thin dan ang tho chu ni ma se chumini chuan ni danga anin hau thin dan angaya na sa jok ni in polai chuan ring taka tan pui tu a ore chu a hria the hial boka chutia polai le Marco te in hau chu abeng chen em awang chuan an na thona restaurant nei to ti le anin lo lai nei tu ni bok Victor chuan anin hau thom chu lo sheve ta watin hemi no hian thil om dan te shetur hian man mo takin Victor chu polai te apartment a chuan akal tak ngala heiba ka hian an restaurant a na thoklai mek pakhat chu telve bokin Marco te in chunga chuan eng thil chi ange thleng ti hria tum chuan kong khar chu an kik don tak ngala heti lai mek hian in chunga tang chuan chaplop hlop thom chu an hrita boka ma se chu thom chu voile khata chuan are thut mai hemi no hian Marco chuan anin kong khar chu ron hongin thil engma thlenglo ang mai hian Marco chu awm ba ka polai chu amo thil to thu aron soi ta bok ani ma se Victoran polai thomte a hria thei tak lawa wang khan polai chu angai to hle maya hetiang thil a thlen ta ka chuan hemia thlen ma a an restaurant a thil thleng te chu Victor chuan ngei to chuak le in chuta chuan Victor hian Marco chu an restaurant atang hian alo ban dei ani hmela
hetia abande na chan po hi Marco an restaurant boina tam tak a thlen to awang le a omna chin sia tur om to lawa kitchen chem te te a bongo thin wang alo ni a le chuan Victor a chuan Marco chu a ring to lawin nakina boina lian thamjok a thlen lo nan ti in Marco chu a restaurant tang hian alo ban alo ni soita kang khan Victor a chuan man mo takin Marco ti apartment cha bisper chu zongin chuti la chuan chuti lai mekin an restaurant na thoka an chhor po chuan police lam chu alo kol ve boka amai ro chu chuti lai vek chuan Marco chu thil om dan te a han hmu chuan chi ai mai lovin lo om zel ma se rin lo tak mai hian engma po soi lovin an apartment chu rang taka a chho san ba ka apartment building atang po chuan a chhok ta dei maya ti chuan khatia police en Marco te apartment an thlen khan Marco te apartment chu lo le in kalin Victor a chuan Marco te in cha be chu alata a hemin nu hian kong khar chu an hong ta ani police chuan in chunga thil om dan de chu endik ta ngalin in chunga room pakhata chuan polai ruang chhuat laia lo le tirang chu hmu in voi tam tak chem te vi na hnu ma polai taksa chuan an huta boka hei mai ba ka a thom hno te chu thi sen chuan che hu vekin alanda na tang chuan polai chu darkar engemaw zat liam ta khan a thi to ani hmela de chuan police chuan Marco ate apartment chu tu ma lo thei to lo tura siam ta ngalin forensic specialist chu in chung en diktor hian an kal zui ta ngala hei ba ka hian Marco song tur hian police team te chu ter chho ngal ni in an ni hian a theiang ang chuan ma an ta ngala de chuan hetia investigator ten Marco an zon lai mek hian Marco chu local cafe pakhata lungmon mel taka a thulai chu hmun ta hlovin rang takin police chuan an man zui ta ngala amai ro chu hetia Marco an man lai hian ani chuan thataka ama man tu te chu lo dong sangin thil engma ti lo angin alo omani ome te chuan pola e vandoi thlak taka tha ani ta ka tanga ani thumna meni somni kumsang ni somni pathuma khan Marco chu kota in lanin chuta chuan meichhia ati du da awang le an chunga moi lo taka ama wang khan thiam lo chantir ani a in ko chuan Marco chu psychiatric evaluation nei tura shirin roihlo a khoilo endik tura ti ani boka ti chuan bel theilo turin police custody a chuan shen sui ani ta bok ani amai ro chu hetia court trial an nei lai hian Marco chuan right to remain silent ti chu amang tangkai hle maya court ma chuan eng thil ma chu seidu lavin attorney ina thil a zo china che chuan arul tok che che chuan a zo na te chu a sang tlat maya chu mai ba ka he case trial a hian ama a Marco ko pui hlui lo bo to sabora gagani ming kha soilan ani mi alawa amai ro chu Marco man ani ma khan saborai ming chu sei chwa ani le thung te chuan polai tha ani ni meni som pasare khan police en Marco zo na an zo fia lai hian Marco chu rin lo tak mai hian in puang ta hlau maya chuta soidana chuan kumsang ni som palia khan saborai ne na anin haulai khan a thin rim thutin a tha thole a ruang po chu khati laya an apartment lo banga khan a thuruk thute tin Marco chuan saborai ruang a thuruk na mun chu police shil ain huam thote po asoi hial bokani oma nima sila chutia Marco an sabora e a that ngei ne ti ain puang chungle a ruang ada thatna ti lampo soi atum bek chung po chuan law enforcement lam te chuan polai thina chu langai pui mo zok tatin saborai ruang po chu chulai a soina hmuna a om ngei lo po chu an en fia ta chong lo ani nima sila heti lai me khian saborai no Elizabeth Khan Marco man ani ti asia thian afano bodan chungchang akhan arero cho an tharle hlemaya chumai ba ka afano kum ko chungzet abona khan a case cho ennon thatle ani theinan a theitop cho alo chho to ba ka afano bona chungchang akhan Marco cho alaring heltlat maya te chuan hetia Marco ain panta ka wang hian saborai case cho ennon thatle tora hon thatle ni in investigator te chuan Marco an saborai ruang adana niya asoya khan saborai ruang cho alo om ngeim ti fin fia tur chuan saborai le Marco tina kumsang ni som palia an chetna apartment lo ate chu endik an tum tabok ani te chuan zon thla kumsang ni som ni pathuma khan Spanish investigator te chuan saborai case chu ennon thale in
an chena apartment building te chu an indik ta veka hetia an indik na lama hian investigator te chuan an mit la deuh tu thil chu an hmuta hlo mai chu thil chu saburai te chena apartment floor a an chena room le an then om che room te chu a om dan le a zaw zong te chu ein ang deuh vek ani ti hmu ani a ma se blueprint a alan dan a in an bedroom chu azim zok ani ti chu an hmuchhuak ta hlo mai le ti chuan investigator ten phalna an lak nu hian chu apartment a chuan chu ni rokum sa hni somhni pathuma khan vakal in chuta chuan apartment bedroom bang chu an chu cheta mi a chu bang chunga chuan investigator te chuan thinga siam box lian tak chu hmu in chu box chunga chuan saranga tuam chemtia thisen kai chu hmu ani a ma se thisen ti ero chu alo ro vek to thung heiba ka hian sabura e thil chen khate chu hmu chhuani in chungzinga chuan pangpar bo ro vek to te plastic bag engmaza te chu hmu ani a heiba ka hian plastic bag na singa pakhata chuan campaign sleeping bag chu lo amin chu sleeping bag chunga chuan mihring ruang chu alo om reng mai te chuan chung an rong hmu te chu forensic analysis te chuan indik tura kalpui ta ngalin tunge ani a engwanga thinge ani ti te hria tum chuan an be ta ngala hetia an indik na hian saburai taksa a an ta to hmu chu rong an hmu chuan an hmu ve chi a ma se Spanish police chuan chu an rong hmu chwa chu saburai rong nge ni ti fin fia na na DNA test chu nei tum le in Italy ommek saburai chung ta na chuan saburai DNA test an do thu chu ubasoin juni soma khan police chu saburai no Elizabeth ina chuan an vakal ta ngala heta hian Elizabeth DNA sample te chu an rong hmu chwa DNA ne na enmel turin an la ta ngala te chuan DNA an test nu luka hian apartment banga an rong hmu chwa chu investigator te chuan sabura ka kani ronge ni ti chu an fin fia zuita ani hei chau hi thil thleng chu alani lo cheu mai hetia saburai rong an hmu chwa atanga akar khatna hian marko te na tang chuan sabura e atha dan chung changa chip chiar zo ka hria tu chu alo om le hlo mai thu an zo fian a marko chuan saburai rong chu ati chet na na acid a man tho chu a soile ta a ma se chu a thu soi chu adik nge ni ti fin fian na om lo thung chu ba ka investigator te chuan marko ana athu lo soi to te chu a thlak kwal reng ani ti chu an hret boka hemi wang hian investigator te chuan sabura e tha ani dan dik tak te chu an la chui ve char char thowa heti lai me khian Elizabeth chuan afano sabura gagani komkwa zet lo bo to ruang an mutamai chu pomthiam har ati in adam lai nge ya afano mole abe se na te chu a cheta vek ne mai hian a hria a ma se afano saburai ruang an mule thei chu alom hle thung te chuan khang kum liam ta chung khan Elizabeth te chung ko chunga chuan thil tam tak chu lo thleng to in saburai pa chu adam la awang khan aborol to bok ani kha afano saburai chunga chuan engthil che nge thleng ti po kha a hre be man talawa chu ba ka Elizabeth kha khang kum ko chung zong khan akha to kin police te na khan kal thinin afano ke so ennon le ani theinan khan theito pin chan alo la bok thin ani kha te chuan Elizabeth in rim taka a thora te chu lo langta in saburai chu hmuhchhuah ani ta hlova ma se Elizabeth be seidan le adu dan ang chuan thil chu a thleng thei ta lo ani heti lai mi khian forensic expert chuan sabura I ruang an hmu na hmuna an evidence hmuhchhuah te chu oluk taka lo endikin plastic bag pakhat chunga thisen kaina chemte an hmu a khan marko DNA an hmu tak melin ti in forensic expert chuan an endik le vek boka heiba ka hian Spanish investigator te chuan an hnu chhin atana a that zawk ani ringin Italian investigator te chu an case trilaya atana tho ho puya chuan an som ta hial boka tin polai tha ani laya case poka heti lai hian lakal ringin polai thatua khan marko chu an mirin helber chu alani renga marko khan saburai bodan chungchanga khan inpuangin saburai kha atha ani thole arwang athuruk na te kha soivek masila anu chuan marko khan ain puana te kha thudik ani lo thu kha asoile tlat mai si hemi wang hian attorney to po chuan marko in puana chan chu ariru aboi ema wangle pressure na sa tak noya om wang ani thu kha an soile tlat meya chuwan chuan marko in puana te kha kota ama khinana man tlak lo ani thu an soive boka
mase saburai rong an hmuna box chunga evidence om te awang khan Marco chon saburai chu a that ngei ni ti fin fiana te chu investigator te chuan an nei to tho thung ani te chuan January thla kum sang hni somhnih pali sabura gagani ruang an hmuhchhuah atanga thlainge masa ta liam hnuwa saburai ruang chu achung te chuan William na hun chu an nei ve theita a heta an vuina hun hi Italia nei ni in a thian dile achung te tam tak he vuina hian an lo kala he an vuina huna hian balloon tam tak te chu wana thlot chhuat tir ni in chung balloon te chuan saburai tana an thun hnung te chu ziaklumin an thla hlum ta ani heti lai me khian mi zong te chuan Marco a Kestrel nei hun tur chu lo lang event vek hlumin January ni somhni kumsang ni somhni paliya khan polai thana khesa chuan court hearing chu nei ani ta a khata khan Marco chuan kota ziak lekha phek som pasari ze chu kota hian thelodin heta hian polai thi chan kha ama thiam lo ani thu aziaka chuta azia dana chuan polai nen khan anin haunu sa hlea ma se anin hauna chan ero oisaba euro sanga somnga lai ba anni chungchang ani thu soya heta asezel dan chuan polai atha chan kha chu ama inven him atum wang ani thu le ama inven him atum nalama adu ayana a ache tak thu asoida boka amero chu investigator te chuan polai taksa a hliam nei te kha ahnung lama om ani ti an chat awang khan Marcon ama le ama inven nana polai chu that anga an soina po chu an ring ta che lawa tin Marco hian polai chu ama thangi ani ti hi asoi chung hian saburai thi dan chungchang ero kha chuan thil om dan chu asoi thadu mi lo thunga ma se saburai rong chu plastic bag chunga ada thole thingbox chunga ada le thote arwang chunga chuan pangpar ti po ada thlap thote ba ka bang chunga adan tak thur kha asoi thawa amero chu Marco hian saburai chu atha ani tu kha asoi tu tlatlo arwang ada thachan kha chu a hlo thon ema wang ani thu kha asoi da tlat bok ani heiba ka hian hetia Kestrel an ila hian Marco chuan saburai thi dan chungchang a chuan atho sei de chu thlakwal in thil thlen dan tharlak chu asoi le ta a chuta asoi da chuan saburai chuan Albanian mafia te hniana puisa apu ka wangin mafia ho chuan saburai chu an thatan in soya asoi zel danin mafia te hniana chuan brothel siam na tur euro sanga apuk tho soya ma se chung apoi sapuk te chu ati bo vek thule chumi awanga an poi saba te chu rol theilo ani tho te soya te chuan mafia mi pali te chu an ina ron kalin anin hnial boila hian chung mi local te singa pakhat chuan sabura e chu atha tak mai thu kha asoi ta bok ani heiba ka hian Marco chuan chumi te chuan ama chu an vo ngal tho soin saburai rong chu ada bo lo ne chuan ama ngai po chu an tha be tur thuwa an bo thu asoi le ta a ma se hetia Marco na atho sei to dan a thlak le ta hi investigator te chuan thil thlen dan asoi te chu an ring lo ta hle maya Marco hian mei thla kum sang ni somhni pathuma an mana tang khan investigator te chu thil dik lo tam tak te lo shil to in Marco an sabura I thi dan chungchanga mafia ho anin rol ni tia asoi po kha investigator ten evidence sang an la khom na atanga alan dan chuan thil ni theini in an cheta lo boka chu mei ba ka saburai thi chan kha chu autopsy report atanga alan dan kha chuan voi tam tak chemtea vi ani awanga thi ani thu kha hriat chwa ani a ni chuan mei thla kum sang ni somhni palia khan polai khis chungchanga Kestrel chu chhun chom ni re in uluk daka achungchang thu chu ngei to le ani a masi heti mek la hian sabura gagani Kestrel ero chu tran alani ve haulo investigator te chuan Marco an thil thlendan asoi te kha ngun taka chhuile mekin sabura gagani thina khan mafia ho anin rol nia asoi te po kha an enfia thale ta vek boka te chuan saburai mahun thatak nei tura song to na thatak nei tu le wala e mizaidam le filtak theito pa na thok chin te pahne chuan mi pakhat Marco ko ta chuan an nun na hlutak chu chan ta ve ve in an ma ni thato Marco po chu dam chunga zela tang to re parol po a chuak thei to lo tura shen be anita ani